le video tharne karon le leta he video a hian July ni sari kumsang khazakwa somriat pakhata Kâwnpui DAI Mizoram State Transport Bus ZRX82 che sual dan rak thak tak chanchin chu kan thlir ho don ani an che sual ni atanga chutin kumsom thum pariat lai chu alo liam le tareng meya mi thain khatan chuan thon thuang hial po ani der to me chuan he Kâwnpui DAI chungchang bi a hian a hriat kan ei tlem meya no pan laia tlema hrang chanchin han soivel bak chu hriat po kan ei chuang lawa han research na tur kha ka hrelo ani ma se ka subscribers te zinga mi tluang puya chuan lal num puya sha se le khabuzia Kâwnpui DAI ti chum lo thon ta chuan he le khabu atang hian heng information karon soi tur te hi kala chhong hloma chuan blog post pakhat chu karon tar lang bok ana kina he blog atang hian kala chhong bok ani le tuna kha bus ZRX82 che sual dan chungchang chu kan thlir ho donga July ni ruk sang khazakwa somriat pakhat zing dariat bel chuan Shillong Khopui vot takatang chuan Mizoram State Transport Bus ZRX82 chu a chuana hmun tur Fire Brigade zen kinga chuan LO office atangin an chuak tana he bus service pa ngai ni lovin Mizoram postgraduate students Shillonga exam Zautea na Mizoram sarkar hena an hona turata na an deal chuania mase exam zo postgraduate students te kha an claim ho turan claim le tak awang khan passenger dang de po chu an lak bel ta ni chuan daria da lo rik meu chuan ho tu de po chu an lo in pai fel thokhat ta chuan bus huwa hian exam zo admission nge event tura kal holam pangte chuan sumdong bungrot hil la tur vela kal holam pang tur ta kha an ni hloma chuan he bus ZRX82 driver hi puchhuan vorania he bus ya upat deuh to wang hian engemoni a break lama te a chiang kuang lo deuh ani oma kong laka po an ding zeu zewa an check thina yang khan an tuang vak lo ani ma se motor lama engemoni HRAHSEL na an ton hnu chuan megalaya chon pel fel ve thei shama chuan bus Kâwnpui zel chia an ngei lo wangin silchara chuan workshop an lupui ta ni heta hian an mechanic chuan in driver hi huai sanin thiam hello se chuan in ron tlan theng thei ho lowang an lo ti nge ani chuan sil charan thlen meu to hi chuan khua thim tran to a Mizoram lampanin an ron tlan la lungmuang takin vaireng te a chuan an riak ta khai lama om zo bai le vok sarep ei tur mumal nei lo te chuan kolasipa vok sarep le zo bai dui tak ei turin ni sari thasari zingdar sari vel chuan kolasip tia kona chuan an chola motora rita bungwa le mishing khatta chung chuan tuk thuan ei kham chuan kolasi patang chuan an chuak le ta aizol lam chu an pan ta zela ti chuan Kâwnpui chuan luta Kâwnpui a hian le khathon peturin an ding zuaya Kâwnpui mar venga f lian tira teina an le khaken pe in an ding zoka chulai hmuna motor lo chang ke soi luai chuan rem chang ti tak chuan alo dil vara ma se an kha na sat to ema bang chuan driver chuan dingai na om to lo thu alo shila chuang ve ta lo ani chuan he ba ZRX82 hi mi som thum pathum chuan theina bel tur al siamania alian lo ani ma se an let lampang a hi chuan mi som ruk paruk an chuang ta an khat don hle ani ti kha hriat mai ani ti chuan Kâwnpui atang chuan han tlan le ta zanlon kholam chuan pan ta Kâwnpui atang hi chuan zanlon khua hi chuan hla to lawa darkar chan metlan vel le kania kilometer som pathum le point pasari bor vel ania thuyan tan main driver chuan motor steering le brake belt te chu check in anding vel thuta engkim thani anga hriat hnu chuan an tlan zom le ta chuan helai kong hi a thui le a koi boka hi chu mitin hriat ani ome ti chuan khan konaram riak pu thangri khuma chuan lawat ho lai chuan zai thom a hria ani chuan ka han hoi phaya bus atanga zai thom ni hian ka hria bus bang te po khan beng hlom ta ome ngai that lo na tur engma om po ka hrelowa lo ka tho sal le maya thok le khata thom chu are duk maya heta hian pu thangri khuma hian an che sual ani ringa rang tak main Kâwnpui chu apan chho ta hala Kâwnpui a han thlen chho chuan ti theivak anei don a in hriat lo wangin pe local chan phat chu thain a hria motora lo tan te pon om boka ti chuan
chan chuan na chu an thok ho ta ni ti chuan Mizoram motor accident rak thak ber chu a thleng ta Kâwnpui DAI a chuan mipui an pung khoma chan chuan na chuan thok tan hal ta ni amhuna thleng masa zinga puthang rikhu male soiluaya hi an ni hian akal thana tur pongte an sial saka mi an lo thleng boka ti chuan a tulangin an thok ho ta ni chuan he bus che sual hu rei lo te a chuan he thian rak thak tak chuan zoram pum chu adeng chuak hala Kâwnpui a tlei rol le pavalai chin zong deuh thaw chu he che sual na hmuna hian an tlan liama Kâwnpui chu a re rui mai ani hiam pahnih chu Kâwnpui damdaw ina chuan an panpui hala mithi te pawh chu Kâwnpui bazar a chuan an puk khoma Kâwnpui bazar thlai le thei chitin reng zor na hmun chu mithi ruangin a khat vek mai a rak thak hle ani chuan a hmalama kan soi tawng khan he bus ZRX82 hi mi somthum pathum bel chuan theina turang khan ya ma se a let mi somruk le paruk vel an chuang ta hian a zal ve mi somthum pathum lai main an nun na hutak chuan chana a thi te hi mi pa som le hmeichhia somni le pathum an nia ma se heti la hian him taka chuak mi pahi anom bok chuan a hunlai ro mei chanchin puina tarlan danin Aizawl Republic venga phei chuan ruang li ngot aluta than lai ringot po mi zaria somruk pali lai an tling hial hei hi Mizoram a than lai number record ani nge a he che chuan na hmuna dama chuak then khat te tuna mi pa ngai phato lo te po hi an oma awan duai thak le ani chuan tun ma le tun hu thleng point he tianga motor accident rak thak hi Mizoram hian kan lan nei lawa chu wangin Mizoram motor accident rak thak ber ti in an lo soi nge a accident banga nun na chan te hi ni kwa thasari sang khaza kwa somriat pakhat khan convoy ground Kâwnpui a buina kun nei sak an nia chung mei du to lovin an pualin shia reng na lungphun an buat sei boka hei hi tun thleng point mu tur alo mani chuan helai Kâwnpui DAI a hian he bus mei ni lovin motor an lo che sual nual to boka helai hmun hi motor che sual wanga nun na lan number tu ala ni hial ome chu tiang bang te po chu nianga he Kâwnpui DAI hi Sorrow of Mizoram ti ta hialin pinglem an lo put tirani chuan ni somthum thasom sang kha zakwa somkwa panga chotnulam phan baireng te bazar bus ZRM 817 po chu alo ti swal to boka helai hmuna hian heta hian mi som panga line annun na an lo chan to boka ni chuan Kâwnpui DAI thil thleng chungchang hi soya tam mea a then chu dot ani te porin oma thudik le dot po hriat a har hle ome tam tak hi chu phua chop an ni nge arin oma ma se chu ti rualin thudik po a om be tho chu rin om he chungchang koron soi tur po hi kum sang hi le palia magazine pakhata azia ania he blog post pakhat he blog post atanga koron lak chhon hinita blog post amia ni wang hian atong tu mingpo in siak lem lawa ma se in zia dan a soi danang ang hian kan soi chhong le menga atong tu pa hian na soi dan chuan Aizawl mi truck khalin na oma motor nei tu te hian in sakna bungruang chi cement te balu te brick ang chi te kha an zor thoma bang in silchar lama khan an zula thin ta an kalfo thin ani Aizawl atang hian ma taka an chhuaka an thil phur tu te man bo takin an lo zungzunga an han chhua kolasip an han thlen chhole hi chuan khua lo thim to he thin chuan heang motor khalai hian handyman trong tlem tak lian thang kum som pariat mi chuan neya chuan drum khat chu balu la turin baga lama chuan liam thata chuan muang chang lovin an thil phur tu chuan han lot zungzunga an zo pel chuan Aizawl lampanin an chuak le takala polama chuan thil phur ari awang chuan an tlan chak theilawa muang chang in an tlana ti chuan kolasip an thlen chuan hua lo thim to boka choi te po lo hun to boka kolasip a hian chuan eya Aizawl lam an pan le takala ti chuan Kâwnpui an thlen chuan an chhung te na thingpui in an chawl zuaya an in zo zandar kwale a chan ve vel alo rik chuan an chuak le tamaya ti chuan thui an tlan hmain thian hlui te ne na in mua yang khan an in kom le vela ti chuan an soi tur tul zual an soi zo chu dar som pahni alo ri reng to maya heti chung hian a handyman chu alo mu to a kai tholem lo chuan a motor chu a start a
an chuak le ta hala chutian chuak chu khopon po an lo nei ta kong chhaklam atangin a kong pakhat metal rod ron po tu kong atang chuan chung khobor zat mai hi an ron chuka naw an puwa an kai boka tin a thenin arbom te an khai boka an zone an bathlen chuan ve dirin an lo phara asida chuan an len bek don lo awangin a hnung balu chunga chuan an lon chhota a ti chuan hemin hu rei lo te a chuan kho chung chu an chhuah san ta a ti chuan an tlan zela handyman po chu amutui hle maya chutia an tlan lai chuan voile khata motor lai chu aron thim ta mia maya chhun lama a check back box sia hetia a chhamei hi mak a ti hle boka motor chu a din lo theilowa a ding ta chutia an ding chu kong chhak lama chuan in benok nok thom chu a hreta a an ngai thachiang chu in ko thom mingi ziki thanga etc te po a hre theya an ngai thazel chu minlo hak ro ti tele an rong dang te po chu a hre thei ta a hlau tran ta viau maya a handyman chu an ko thina ma se amutui maya a har thei reng lo mai motor hnuaya la chuan zote in sual thom ni om tak ari bor maya light check tur chuan motor atanga chhuah ngai si chuti lai chuan a handyman po chu aron har ve boka thom la chu la omin ala hriat maya a handyman ron har po chuan a hre thiam maya a har ngal kok maya helai hi Kâwnpui DAI an ti chu ani lom ni ala ron ti zuya ti chuan motor light a chhia check angai a tia a chhuak ta a han check chu a chhiat na lai reng a hmusi lova motor hnuaya la chuan thom ala ringin zote trap ang tak ten rap om main ala ri reng mai si angai na reng shelova an om lai chu motor lai chu eng hian aron eng ta phut maya an phut yang kher mai ti chuan motor a lu zai chuan rel ta heti lai hian kong chhaklama chuan thom rap thak pui aron ri bor reng boka chutia an lut tur chu ami phur an hunga chuang te chu a han ena atu ma chun lo om to reng lo chu ni in ti chuan motora chuan an han lut pela kala han tum motor an han start chu a thang kong koya ami phur tenge in kai dia an liam tur chia chu motor lai chuan a zut hun fu mai chu a thawa amanta na men lovin a khur ta zoya ti chuan an kalta thuivak lo an kal hnu chuan thil dik lo a om tat mai an motor chuan in turn mia si lovin an kal to na lama chuan an le tat mai Kâwnpui lamboka chuan an le ta ni ma se poi an ti to lo an khur na se boka ti chuan Kâwnpui a bok chuan an lut lia motora chuan an riak ta ni ti chuan atu khovar an thova a handyman po hi tong tem be tak ania a tong tem be te reng nen a ma zana an thil ton te chu a soi ve bor maya huwa var to he ta hi chuan lo po azia deu to ti chuan Kâwnpui tang chuan an hole ta ai zo lampan chuan ti chuan ma zana an din na lai taka khan an han ting le ta motor tang chuan an han chuk tha an han enbel chuan than lung ding hi abula chuan an muwa heta hi an mi thing ming po chu alawin ziak thap mai ani kha thon thu toy karon lak thon ju ni ta a hlawm ve ang reng don hle me a tong tu tan chuan hei thudi ka ni chuan hei lo po a thu soi dang po tamani a hrang ti chungchang vela hi hei lo po a upa mangaya kolasi par venga cheng po chuan kumsang khasakwa somruk paruk July tha chuan helai zan lo le Kâwnpui khoin kara hian abong zongin akala hetia bonga zona lama hian palian pui alo muto bok ani chuan heram huai palian a tho hian ai zo la tanga kolasi pan mek lai trak pakhat chu alo to boka hemi mutu ve thong hi chu thanga SI retire to hian a hmuwa he trak hunga hian a chuanga a soidan chuan motor ron tu chuan bana nei lova asam le lu bor vel chu chiang lo ria in alang theya palian pui sabom ang maya dum hul vek ni hian a shebera a soidan chuan he palian a hi electric ban chen bela sang ni angin soyani ole kha Kâwnpui DAI chungchang kan thlir ho thei te chunita he Kâwnpui DAI a sang tian lo soi thin hi
in oi zong ani em chuan experience in lo nei to em kon thu dang te point lo she to em ha comments lama lo share be ula ti chuan exam te nei le to wangin hei ka video hung ber tur ani hrianga exam zo video muno ne dang dai tak tak nei ka ron let le don ani chuan ka channel te thabem bar thai ti chuan content lo subscribe la lo like bok la video le pe ka exam zo a kain pole thau don nia bye